Ole masain nula tlangvalin ila hianin hengte hi hriat ngei turani. Meichina status emo a story emo a bialpa awanga anat le she omati thu a post emo a update emo ani chuan midang azonga midang tana in hongto ti na ani. Ibialnu ibialpa in emo itana omle mangai reng tura atiam cheni chuan ring su achan chu mi ngei zong hlui ve thon nia an ngei zong hlui te bula kati ang thu tiam kha an lo tiam to a khang po kha an hlen lova nangini awangin a hlen don bik ti na ani kherlo mi tu te in emo ingei zong an hneya an lo bethavio ni chuan lo thikin an ma nia chuan boina turom lo I boina zok tu chu ingei zong ni lai mek zoka chuan ani tu pon bem se itana arin om ne rin om lo lama I boi zok turania ama nei tu te a boi lo tur kati pal ka thiam lo ani min ngai dam don ania ti kan soi zo kanin kara fel nei theilo thin chan chu engtin nge kan boina hi kan chin felang engtin nge ka ti lom le thayang che ti hi kan the ngil thin wang ania chapawna awangin kanin rem lai thei thin lo ni ber chu du to kang in ti boy to lawang in ngai dam to nila hlim takin nom le to ang ti zel thei tu chu ngai zon rem ka kania ole ha thalom I thu thu ni e tia lung oi lei thei lo tok kam sak suak fo tu chuan alap mangai tok lo che ti na ni mei che te chuan mahun eng tak neya an riat langwal an thlang ol samin an du lui mai thei thin mi pa te ero chuan mei che mahun eng nilawin nun lui thiang nim taka mang thin nun lui ser nei tlem an thlang zok fo thin tlangwal te tan avarzin ilak sak thei nula chu thla to su atak salut na po lan ngam tu che mei che chuan engtika ma kal san che adu ngai don silawa tu te po hian nun lui ser hre den klak ngai zong kan nei thina chu tiang thei ngil thei lo nei tu chu ngai zon an hre om thina an thei ngil thei lo mi hring ni tum zo kang se